Ongor o kan hmel sia ta tangin tanang he tuna hian he Zamtei nen ngani Hollywood Walk of Fame kan han fang zoi zoi don ni chin khan farmers market a kan kal zawa hey supermarket Traders Joe antia chuta chuanin kan zuna chhuak ka kan zung anga chuan hey ale lama poson kha hin kha om chho char chara thi ta ede Zamtei tuna hianin 5000 toilet hung tur khanin ko tangai enge 15000 oi tho isha dik lawem ni ka bazo te don mi oi lalpa thadzia hi ti de hluai tiang te hi enge mumang ko ni lo TV vel chaw kan hu tur mo te kan lo ti thin kha he kimi kan kal tur thu Hollywood Boulevard TV vel chaw kan hu tur mo kan ti te kha ti hian he kan ke ten kan han rap ve ta nya ipte cheinen pathian thadzia hi TV vel te tiang chaw kan hu tur mo kan ti tianga te hian he ke in kan local ve tareng me chu ni ta nikum December kan kalkha pandemic wang lai chipui len wang lai nya mun tin reng an khar he lai te are hian re he mi block ni na vel tang hian Walk of Fame here in China hey nok ve he me no tuna hian jingdar zange Zamtei jingdar kwa vel ni ta ala ma se ka lang lo wa he a video ka mga khu alang he ne he a shim ma when ni he ka then in no Zamtei he ku Zamtei zong te phun chiar jing tho hi ma trai mi hauna tur hi zonga farmers market kan kalai ka video lai pon e ti au vak te min te thol ne om to phe phun na here zong ki Elizabeth Taylor koi mo Richard Burton ui te Zamtei he farmers market ni china kan kal na kha lo ni le der ni hi khu te lam tang khan min lo lu pui vel ti na em ni mo hey ni china kan kal na kha ni hi chuan kong chaklam nen khian he tiang ar siang hi oma tuna hian he Daniel Craig kha zembo na chang tu pa kha aming an da tharan tia kan zong phe don Zamtei mel shat te han min han mel phe pui vela he ya te shelo mi alek Baldwin Valtiar alia polte music box hotan kinti ki turna ni mo Zamtei ki ente cái hệ cái mình ôm lâu lẹ, em cái nào mình làm hồ tờ mình em lâu khăn giống cái order email, Zamtei tụi nó mình chỉ giống khăn sấy nó lẹ để cái mỏ, em mình hiện giờ tụi cái muốn đi, chắc lắm lẹ, chắc lắm, khu thì lắm bằng, cho Michael Jackson nó cái phần hiểu biết cái tiền đi, Michael Jackson hi chu phần hi cái muta pakhat chu kodak theater bula so na omta pakhat chu vai na hian nin ka sia okay, so Sakira ti vel so ta Sakira te Yul Brynner ki te so ta kan lama hey and Hollywood Thunder ve yang ai zol Thunder ang khan mo hey an lo twar ka zukal hangam lo hey hi bon an men to masin trek trek khi kan pani cho Zamtei nen chuan kan ne he tha kan eng lo kan zak chung chungin he kan kal thavel ege Mongols Californian inti he an jacket hnung mo
lai nu pani son than lakpui ve cha kan be ve ngam si lo ke di chu kan lakpui big big ava han bon rai em wow a helmet te hi kan ngai san mel tro Zamtei hi bial pa kan ban to ban to mak che eng po ni seng hei kan lo thang thei thui a sei lutuk e atam lutuk hi mo i ti vak ngai na phom lo kan eng lawang ti hian kan du tok kang kan sightseeing na vel nge kan han ti ve mai mai ni Britney Spears hey Dolby Theatre oh ni hi mana kan kal te chuan khilai ti khian thla kan la kha Sephora te kan kal khai shem ni kum kan lo kal khan hey nge ni bus hom chi sightseeing na ang thamo oi ha oh hey Dolby Theatre Academy Award te an sem na thin khan ni ta lo du lo ni kuma pa kan lu e ani nom en te chuan in mo ti khan in Daniel Craig te hung chu kan Daniel Craig kan ming chu kan zong mu zo lo chu wang chuan hi Hard Rock Cafe te ani ta I du to kan u so Christina Aguilera ve ki Martin Shake Bomba hey this is Chinese theater If you'd like to join in on the tour this morning, ni kum ka December ka kal ka chuan heng ka hinduan phal lo he an khar ka una chuan duan lo phal ka ni hey Michael Jackson of thla Michael Jackson of thla le